Hello, hello YouTube. Welcome back to the channel. Epi Ralte is back. Epi Ralte is back. Caption a inhmuh ang khan vawiinah hian BB te kan che chhuak dawn a mahse charity a ni dawn lo a ih kutah secretariat khami zero point kan tih ami khatlai pollution test na khan inngah khawm tur kan tia vawiina kan thil tih tur chu calendar shooting kan ti dawn a ni 2022 calendar hi BB insiam ve kan tum a ahh a hlawkna zawng zawng ang charity sum tur a ni ang a thirtute a hmasa bera ka ngen duh cheu chu bikers brotherhood te charity kan kalpui danah min tuipui nih chuan kan calendar siam te min lo dawr ve ngei ngei turin kan sawm tak meuh meuh cheu a ni vawiinah hian ahh member engemaw zat tam tak chu kan kal thei loh mai thei a ahh mahse tihian ahh. Calendar shooting nei turin kan kal khawm dawn a kan inchei smart deuh hlek bawk ang a ni dang angin riding gear te khatiang vel kha inbel kan ti lem lo a a hmun kan thleng tha phawt ang a dar khat leh chanve chhuah kan ti tunah dar khat a ri vel chiah chiah a member te an awm tan tawh em ang chu maw hei scooter ka ken na chhan hi ah drone te leh camera te khami calendar ami thlalak na tur camera te ka ken avangin ih bike a khalh chuanin in ah bawr te ngai deuh thin a chuvang chuanin. Vawiinah hian keimah bik chuan scooter ka lo keng a ni e tun tum bik chu BB program a ni a description ah BB IG te Facebook te engkim ka lo dah ang a zawhna kan neih te khatah khan kan zawt dawn a ni aw le kan thleng tep e umm awle tlai tlai zau lai hi kan inghah khawmna tur atana kan tih chu a ni a an awm tan tawh a member te ah umm. Hetah kan dah ve nge saw tlai saw gym ania outdoor gym va ti ve zuai dawn mawn le. Mi BB te pawh vawiinah hian smart ride e lalpa hei smart taka Aizawl khaw chhung han fan kual te Ei tumin inruahmanna tunah hian kan nei mek a ni a, nangin khawngaih takin kan kalna tur kawng te, nangin min telpuiin kai hruai la, intihpalh theihna te, chetsual theihna lakah te Lalpa nangin khawngaih takin min venhim sak kan dil a ni. Le, 1:36 a ni a, tunah hian kan chhuak tawh dawn a, video in hmuh ang khan tawngtaina te khan hmang a 1:30 leh chiah chiah program kan tan a, 1:30 kha kan program official program tan hun a ni a, chuan. Tawngtaina te kan nei a vawiinah hianin mi sawmnga leh sawmnga leh zai kha zo sawmnga leh pariat an ti mi aw tunah rih chuan aw nga kua tunah rih chuan nga kua aw kan kal dawn a kan kal dan tur hi tihian mission vengah kan chho ang school pui kawnah kan chho ang a tichuan school pui kawn atangin khatla ahh a pakhat la maw a pakhat la atangin aww khan main road ah chaltlang ah kan chho bawk ang a chutiang chuan kan kal dawn a ni aw chiang chiang turah a ngai ang. Tumaw tu saw Kan kal dawn e. Tihian beraw ah kan phei anga refreshment te kan teng a refreshment hi kan order bawk a tin ehh thla kan la bawk anga chu chu vawiin a kan programme a ni e. Umm one line in kan tlan dawn keini chu one line vekin kan tlan thin a keep to the left tih hi kan ngai pawimawh a one line tawp kha a ni mai a. A nuam dawn e nuam dawn e go dino bulah bawk kan tan leh chu a umm tikhan beraw ah kan phei dawn a ni ka sawi ang khan 22 2022 calendar shooting plus lehlamah chuan hetia ka han organize na chhan hi Sunday ah BB hian ride kan organize ngai meuh lo a ahh chumi ni vang chuanin Sunday hei Saturday pawh office kal hna kal hi tam tak kan member ah an awm a BB angah BB activities ah engmah an rawn tel thei lo a chung ho pawl chuanin ih thil eng emaw ih i buatsaih ve teh ang u ih Sunday ride em em ni si loin tiin kan rilru ah chuan a awm a tichuan vawiinah hian ih Sunday dress maw smart kan smart theih dan ang tur berin ti ila chuan aw thla te la kual lawh lawh ila calendar te siam kan rilru tho si a tiin kha ka kan rilru enge hemi lo pian chhuahna chhan chu a ni a ih tanpui ngai te tanpui thin group kan ni a keini hi. Ka sawi tawh ang khan kum khatah hian singkua leh tih chuang te hi kan sem chhuak ve thin a ih member te thawhkhawm te mi inphal te pek khawm te leh kan merchandise kan hralh hrang hrang tang ten khatiang khanin sum te hetiang hian kan theh chhuak ve thin a chung chu BB kal dan phung tlangpui a ni a member hi tunah hianin zali leh zanga leh zanga kan tling loh hret a chutiang bawr vel chu kan awm mek a ahh Aizawl a awm bik deuh chauh a ni ang vawiinah hian. Ih a tam zawk hi chu Aizawl a awm deuh chauh kan ni a tuna kal mek hi chu tam tak hi Aizawl a awm lem lo hmun danga awm tam tak kan awm a chung ho chu ih vawiin kan programme ah hian an rawn tel thei lo a an chak em em ang tih kan ring a kan hre reng a kan rilru ah kan hre reng a kan member zawng zawng te Zoram ah Aizawl khaw pawn leh Zoram pawn thleng a kan member te ah hre reng chungin vawiinah hianin. Kan han ti a, tin calendar a lan chak tak tak kan member tam tak pawh an awm a, chung ho te pawh chuan lang thei tawn ta lo a vawiinah hian pawi kan tihpui khawp mai a, mahse a lang vek theih lo a, Aizawl a awm ngei ngei tam tak te pawh vawiin hman lo kan awm a, ih Sunday te lo ni bawk nen inkhawm mi tam tak kan lo awm bawk nen khatiang kha a ni a, a hman vek theih lo a, kan inhrethiam ang a, umm chu chu vawiina kan thil tih tur leh a lo pian chhan te kan tih chhan te khang ah kha. Kan sawi fiah thuak thuak a ni e umm Sunday ah smart taka ride kha kan chak ve hrim hrim a ni e aw kawm hmasa rawh umm awle tiang kan kal anga a rem danin kan ti ti bawk anga thla te kan la bawk anga video te kan siam anga chutiang chuan hun kan hmang dawn a ni aw aw tunah hian Raj Bhavan kan thleng phei mek tawh a umm Biogas Brotherhood te nichina ka sawi ang khanin charity group kan ni a mi tanpui thin kan ni a a tlangpuiin kan calendar ah hian kum khatah hian vawi ruk bawr vel kan write thin a chutah chuan kan fix up a keini chuanin eh chhungkaw pakhat ang tawp hi kan tanpui thin a singkhat sanga tawp hi ni mai a kan budget chu chhungkaw pakhat tan chu chu aw a tam ber enge kan hmuhna kan sum hmuhna tam ber hi chu donation chu a ni lo thei lo a member atang te ih ten eh khatiang khanin donation ih enge bawm te kan dawh ve thin a chutiangin member a nih khan chutiang zat chu thawh tur chumi zat chu thawh tur tih hi a awm chuang lo a aw mahse Ih a duh duhin an thlak theih turin an an dah theih turin bawm hi kan daih ve hrim hrim a chu chu ih rawngah hian kan dah a khami leh kha kan sum luhna pakhat chu nia tin eh ka sawi ang khan merchandise hi kan nei a t-shirt te sticker te badge tih te leh chi hrang hrang ang chi kha kan nei a khami ah a hlawkna kha charity sum a lut leh chu nia chu chu hluam lian deuh ber a ni a tin heng kan charity neih dawn hian mi inphal te. Chu chu ka lo donate ve nge chumi zat chu ka lo donate ve nge tih hi kan awm ve leh zeuh thin a ih chungah chuan chungte chu sum luhna tlangpui a ni a tin ahh kan vawikhat B_B din hnuah hianin kum thum vel kan din na a ni ve ta a kan vawikhat charity ride tawp hi mi pakhatin min sponsor tawh bawk a chu chu singkhat sangaiin a sponsor tawp thei a ni engtir nan singkhat sangaiin kan lo sponsor ang cheu ang a tanpui tur hemi hi keimahni kal tlangin kan farm hming kal tlangin. Lo ti rawh u tih ang chi ang te pawh kha pum vek a ni a ih kha kha mi tanpuina tur eng nge hmanrua mi kan tanpui duh a ih tanpui dan kawng kan hriat si loh kha chuan keimahni pawl kal tlang pawh khan tanpuina kha a tih theih reng a ni tih kha ka lo sawi ve hrim hrim ang a chutiang chu chuti lutuk in kan sawi darh lem lo a kan ride te pawn hei vlogger hi a pangngai tak angah chuan ti la ih ih motor vlogging tih hi keimahni member ah chuan kei leh Amona leh. MP a kan awm a chuti lutuk chuan khang chi tuna ka han sawi ang chi te pawh kan sawi darh lutuk lo a mahse a thei a nih duh chuan kha hmana hmawng kawna naupang kan va tanpui vak te pawh kha sponsor a ni a keimahni sum atanga kal a ni miah lo a ih zarkawt nu pakhatin naupang thil pek a duh avangin a sumin min pe a keinin a bungrua te kan lei a khatiang khan a pek hna kan thawk ve thung ta a khatiang chi te pawh kha thil tih theih vek a ni tih kha. Tun tum video kal tlang hian ka lo sawi a rilru a pe duh te kan awm a nih chuan khatiang a ti duh kan awm a nih chuan englai pawn kan inhawng em em reng a ni tih kha umm ka lo sawi a ni. Beraw beraw pengah kan peng tawh dawn a hei. Ka hnungah kan nu ka phur leh tawh challang atangin ka lam kawi a camera man tur ngai lo awm beraw hi a kawng pangngai kha a bal tawh a tihian tlai tuna kan tan chhuahna lai hi ripans ripans panna kha a ni a chuan eh ripans panna atang khan ripan kawng hnuaiah sawn tichuan kan phei ang a tichuan kan chho leh ang a chu chu ni mai hausa lo lutuk khu deuh mai pawh a khaw ro deuh mai pawh a helai phei vel hi chu. Khu leh mai mai tawi te kal dawn pawn khuh em em zel mai khawi tlai pawh hi a Mizoram is khu a ni mai Mizoram is khu bak sawi tur awm lo hei khi ripan kha a ni mai ripan nge ripan s a te lem ka chiang lo tlat aw tisawn. Aw left side ah sawn kan peng lut ang a umm veilamah chuan saw home mission kha a ni ta hei helai hi home mission aw home mission school umm tihian beraw panin kan chho ta e aww. Beraw hi tlaiah leng an tam thin a vawiin tlai pawhin tam viau ang. Kan han tam belh dawn tihna anih chu ber a awle kan thleng chho ta a beraw tlang chu umm chho zel ang kan nalh hlawm ania B_B hi nalh deuh pawn kan inchei thiam ve tho tih vawiin ah khan a lang chiang dawn a ni. Nalh tak kan ni nalh tak Christmas kawr kan hap vek a nia vawiinah hian awle kan thleng ta e Beraw tourist resort chu Beraw tlang let's go let's go Dali leh mi 15 a ri tawh a tunah hian kan haw deuh vek tawh zawk a a ni aw Chibi ni aw a ni aw umm Dali leh mi 15 ahh a tam zawk chu an haw tawh a ka han thu khawmuang lawk a ahh next ride kan han rel lawk a next ride tur hi bb calendar a kan neih sa ih kum tin a kan ride thin republic day charity ride a ni a chu chu january ni 26 ride na hmun tur kan han thlang a a nalh asin ni khi a chungah chhum dum awm deuh riai bawk a umm kawng erawh a hmuh har deuh aw tichuan kan han rel a ride na tura kan han thlan chu Thenzawl a ni a hnih rukah aww Thenzawl hi kan tum na rei tawh a covid avangin kan ti hlawhtling thei lo va B B in chuvang chuan January ah Thenzawl ah ride turin aww kan han in ready a a tir lama ka sawi duh ang khan donation pe duh khan awm hrim hrim a nih chuan B B ah hian ih a contact B B contact na tur hi hnuaiah hian eng nge I G account te khang kha ka rawn dah ang a khangah khan biak mai tur an ni ang a D M mai tur an ni ang a ni lo pawn keimah pawh a biak theih tho a midang hrim hrim a muan te pawh biak vek theih tho a hmelhriat kan neih ang ang kha kan member te hmelhriat kan nei nih pawn khang te pawh kha biak vek theih a kha ka lo sawi duh a kan pek thin dan te kan kalphung te a tih lamah ka sawi vek tawh a sawi nawn a ngai lo a vawiinah B B member ei leh in eng nge a tira a tan tira rawn kal hman chiah lo te nen kan vaiin mi 64 kan thawk chhuak a thlalak na te kan tel thei a nakum calendar tur ni a khawngaih taka mi lo dawr turin kan sawm vek chu ni tih kha uar takin ka lo sawi leh a ni tichuan B B anga kan program kumin atan 2021 a kan B B anga kan program ang chu ti hian vawiin hian kan lo hmang zo ta a kan program hmasa leh ber tur chu charity ride tanpui ngai te tanpui turin kan thawk chhuak leng a chu chu January ni 26 2022 kum tharah a lo ni tawh dawn a ni awle B B ngaina tu zawng zawng te B B hmingin Christmas leh kum thar chibai kan buk vek cheu a he hun ropui tak hi hlim leh lawm taka in hman theihna turin B B in duhsakna kan hlan chu a tin B B member zawng zawng te pawh keimah mimal takin hlim taka he hun hmang tur hian duhsakna ka hlan bawk cheu a ni e min en tu zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a zavai chungah lawmthu ka sawi nawn leh e B B vul zel rawh se bye bye u.